Ni sarih thlaruk 2025 inrinni tuk a ni a, tunah hian Chamaru SZPM Unit One thalai te leh Zonu ten yma Park thianfaiin kan hnatlang dawn a, hei bul kan han tan a, ram tana thawhpui lungrualpui duh tak te eh khawtlang tana thil tha tih nia kan hmang dawn a ni. Chuan hei chhar mup mup tawh mai a, a tawih thei lo ho hi an han chhar deuh bik ang a. Chuan helai thlan mual park huam chhung hi tihfai vek kan tum a ni. Aw diaper tih te an peih hlawm a thawk suau suau mai a khu karah khawn a inzep a thlang lampang ah te kalphung thar mipui sawrh le lai hi waiting shed a ni a waiting shed hnuaiah hian bawlhhlawh hi tam em em mai a umm hei bawlhhlawh hi an chhar khawm hnem tawh em em mai ni tiang hian. Khawtlang tana ah tha tur leh kan thiam dan leh kan phak ang tawk pawisa hek si lova hma kan lak ve theih dan nia kan hriat ah social activity han neih kha kan han ti a tichuanin hei tukinah ah pa patung pawh mi sawm chuang ah kan han thawk chhuak a tin kan thalai ah tlangval te leh ah nu valai kan han tih ang chi te ang kha an rawn thawk chhuak tha em em mai bawk a ram tana thil tha tih duh tak tak te kan ni hlawm hi a lawmawm tak zet a ni. An corporator pu Rema pawh hei he a rawn thawk chhuak nasa mai aw hei kan council member pu Mawia unit ah kan president a ni bawk a ni hi hei rawn thawk nasa khawp mai ni pawh tlai chho te hi an thian fai vek dawn ni tichuan hei he lampang pawh hi an thian fai tawh khawp mai a. Hemi hnah tla leh eng emaw ang chi hi chu a han tih vak kha kan tum lem lo a chhan chu thingkung te tam avang hian ah a rawn tla khat leh nghal zel a ih a tawih thei lo chi deuh hlek hi tukinah chuan kan han bitum a ni kalphung thar mipui sawrkar ah zpm thalai ten chumi tihlawhtling tur chuan. Tha tlem te kan neih te thawh ve thei a kan awm hi kan lawm tak zet zet a khu laiin khuan bawlhhlawh peih motor a ding bawk a tichuan khutah khuan a theih ang ang kan hlang a a trip hnihna te pawh kha a rawn kal leh dawn a ni tiang chuan hun hman kan tum a chhak lampangah te hian ti mawlh mawlh tawk kan la awm a. Hei kan han bawh huk anga helai thla te pawh hi hei kawng chhuat a fai tawh khawp mai. An thalai sum enkawl tu nu nula awtei vei nasa khawp mai hmun phiah a hmawr lam pawn a hawlh khawk hlei thei lo a fawng lamin an han nuai leh zauh thin a a lang fai kuar mai dawn e. Umm khutah thlang lamah an chhuk thla nual tawh a a fai zawt zawt mai dawn a ni fur lai ngang a ni a thil hi ah thal lai anga han eng nge lang filh dek duak ang kha chu thil theih loh deuh kha a nihna lai chin te kha a awm a tichuanin khu lamah khuan hu kan zo nu te. An han awm a garbage bag hi an hmang khat zung zung mai a ni ah pui tak a ni pui tak tukin chu ah zonu lam te pawh an la bei nasa khawp mai an tuam chhuak thla tep a hei he lampang hi chuan khi lampang pawh hi. Ah kan zo thawkhat deuh thuak a umm tichuan thenkhat hi hetah thlang lamah hian a insawn ve leh a umm thlang lam hi kan pan thla ve leh dawn a ni thlang lam pangah hian han han bei nasa khawp a hei garbage bag hi a khat nghal chen tun zel mai aw hei heta hi eee bawlhhlawh halna bawm pawh lo khat vek tawh Pu Dawnga te umm Pu Ma Dawnga te Pu Tluanga te Pu Rinpuia te e khai hei a Pu Sanga te Pu Rinmawia e bei nasa khawp mai umm. A van lawmawm em zpm unit one Chanmari West zpm unit one te kan ni a ah tihian kan thiam dan tawk nia kan hriat in ah khawtlang tana malsawmna nih ve tumin theih tawk kan chhuah a eh a tenawm leh awm lo lam pawh kha kan thlu vak lo ni an ham bawrh bawrh vek mai ah. Theih chin chinin tihian bawlhhlawh halna bawm kan siamah hian kan han hal ang a, fur lai ngang a nih vang hian ah a alh hlei thei lutuk lo maithei a ni. Khawnvar tui hian a la hneh deuh hrim hrim a, tunah hi chuanin a la alh mai pawh a alh rei lutuk hi kan ring lem lo va, nakinah helai enkawltu ten Min lo chhunzawm atan pawh a zia hrim hrim turah kan ngai a ni. E, hna tlang thawk chhuak ho hei, in chau tawh em? A bei mek a thlang lampangah tin la awm mek bawk a, hei Zonu President hi tangkai ni. Umm zpm Chanmari West Unit 1 te an han hna tlang a ni. Khi lam pawh khian la bei chho mup mup a he bei nasa khawp mai hei sul hnu pawh lang fai ve kuar ta mai heng kan bawlhhlawh chhar khawm te kan dah khawm anga bawlhhlawh peihna ah kan peih tir dawn a ni motor in. Chanmari SYMA Park hi hmun nuam ve tak mai a ni a, nipui lai phei chuan han thut thlan daih nan te a nuam em em mai a, ah a thing te hi lo upa ve hlawm tawh a, a zar te a chhuah nasa a, ih ni inah an chhun vawl vawl pawhin helai hi chu ah a daihlim deuh ruih zel a ni. Tichuan saw an hmu tlang te han zo thawk khat a kan han hahchawl ve a ni. Chhar deuh ruih hlawm tawh a. A lo turu khawp mai hei thlang lampang pawh chen fai a ngai tak zet a ni.